ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk chua nuam vek ule tukinata na kanzir hole tur chu engin nge ti Khawmuang che ti ani donani chuti chuan chhumpui na satak ang thlir tu ten min hual ve lawang hian min ti hnoka piang le swal keima ania bet tlat chu ida veng u tin ISUA kan rin na siam tu le tifam kim tu lam chu enin kan hma in tlan siak na tur oma chuan chel takin itlan zelang u hebrai bung som pahni chang khata changa chang ni eile ina I in khwa khirin enge iti masak berchin mitam tak chuan an fridge hongin changte eitur siam sa te la chuakin inata an pai chuak chin anin khwa khir na lotlin na ani beisein eitur siam sa an leite chu pai bo thua yan chak chin inun bul chan chat angai ti in shiat ruala poimo deuh mai chu itana changkai lo le shisel lo te pai chua kha ani hebrai bung som pani chang khata changa chang ni chuan heti hian min shila chuti chuan chhumpui na satak ang thlir tu ten min hual ve lawang hian min ti hnoka piang le swal keima ania bet tlat chu ida ve ang u tin ISUA kan rin na siam tu le tifam kim tu lam chu enin kan hma in tlan siak na tur oma chuan chel takin itlan zelang u ti in eitur siam sa kan leite chuan kan taksa a ngong anei kan hmuin kan rilru akap thlat china rilru lama eitur siam sa ang zong te chu engtin nge kan ti bota kang le inuna danglam na thlen tiri du chuan thla enge mo chung chu I TV ida chatemo internet connection emo kha ida chatangai mai thei iril ru thlak danglam idu chuan internet khovelin iril ru eitur achopte iti top achulang social media kaltlanga thil khai khin du na le nor tu che thil chu lo tak te kha ipai ngam angayani in lai china chalo tak heng chian chalo tak te ngai zong tak ni lo ISUA laka la sang chin tu che kha ipai bo ngam achul bo kong diklova an shwai chin che awangin tu emo khai chwa itum khan po thlak che atum ve reng si chuan tu zokin nge ne na changang po thlak ni hi a ol sam zok fo chin ti sherengang che ISUAL ipuan chin atul mai theya ipuang fo chin zokem ipuan fo lo chuan ISUAL puan lo te kha a in che khom zela chu chuan inun kong zonga ngong anei zelang nun siam chat na hlotling tak nei tur chuan pathia nen inin kara tlazep chin te ipai fekangaya ISUAL ipuan lo te I thlo thlak achul ti in kan soi thei bokang inuna thil shi se lo le changkai lo te chu ril ruput mang dik lo le khabu chalo te movie chalo te rimoi chalo te chanchin chalo le ngai tu na la peng thei thil te anni e kan ti theyang in tlan siak na kong izo me ka hian ISUA lam I thlir thei na turin enge I thlo thlak ngai le ngai thatu du tak he zo na poimo tak kanin zo ta khi vo in hian lo chutla in tlan siak na kong izo me ka ti chuan op tu zong che hi ISUA mingin thlo thlangam turin kan som che ani kan thungai thlak telal pan kan zatan malmin som sak chheuro se amen
说